Microsoft Office install dan Microsoft Office chunga khanin Microsoft Word te Microsoft Excel te chuan Microsoft PowerPoint te chuan Microsoft Access te khang ho ka chi sang sang om ta ni khang ho kha install da kan soyang computer kan luta kan software da na lai kan zonga dan hian nia chuan hei ra rangin alo om vek ta ni hemi rar file khan om vek ta chumi om zia chu data backup na ta kan mang thin ta ni hemi rar file hi hong thei tur chuan hemi win ra hi in computer khan in install ve ngai thin in computer khan in install ve ngai a khata tang khan in data kha in da tha thei ani chuan hemi rar ri nei phot chuan in headline rar hi rar sa ka zip drive ten te thina henga sa ho kha tikhan software pa ngai ama install thei dan turin in convert don ti na ni mai ta ni chu tu na mi kan convert ang install thei turin tang kan right click anga aman hian kan right click a chuan headline extract file ta extract file a kan kal liang chuan tan hian kan okay ang tikhan ain extract ta ni tan hian tuna kan file kha tan hian ain convert a software pa rar atang hian in alo chuak ton ti na chu kan kal nan na atang hian in alo chuak don ti ni tuna software in pe kan te po hetiang rar file hian in lo in pe mai thei software kan da computer chunga software kan da ang chi te internet a kan da that ang chi te drive kan da that ang chi te kha heng rar file hian kan da thin ani khang ho rar file kha open tur chuan hemi win rar hi in computer ang khan in install angai ka ti kha thei hi nei nge ngai ani chuan ti hian in convert a ti khan lo in convert so to ta ni kami in convert so kha chuan hei chu ti na pa ngai na lo om rengang chuan a chung laman hian en taila hei Microsoft Office 2007 alo in hong ta ni tan hian i double click ang chuan an double click lenga chuan hei client file alo om chau ta ni chuan a hnu ai ber hi set up pa om ta set up an hian i double click le zawang te khan chuan tan hianin heng hi lo lang te om thina Windows 10 ka hmanga tuna hian Windows 7 a te po ani deuh fek ani tiang kan ni sang chuan a rei ve deuh hlek thina ti khang kan ni sa kan hak deuh wang anga hei hi lo lang ta ni chuan headline serial key chut na tur lo lang le a chu headline serial ti hi headline serial hi kan open liang kan double click lenga chuan hei hi lo langa tan hian ti ni highlight ang chuan i right click anga i copy mayang copy chuan hei chui close le dei to mayang chuan kan thil da na tur khalo bo dei ta headline task bar an hian hei task bar kan ti ka line hian hei hi zu click hong leang chuan ta hian i right click lenga i paste popang paste ti khana serial key a khalo lang ta chuan i continue nga chuan tan hianin install now ai kalang chuan hemi hi headline changa slide thlang a complete thuna hi nga top to mayang a rei ve deuh hleka hi chu nga deuh char angai tuna hianin ka computer an chu minute level kan hak to minute level kan hak po hianin hei ti chen hi kala ti khan akal phei ve chet zel dona in ha pe ve deuh kha nga ya akal thailo moti ringot lo tur khania computer chaklo ang chi ate khatiang kana dang khadang vele thin boka tunan hianin a minute nga na chi vele nia khang ho ka chui long hak ve char mai do nia tikhan ka chunan chu minute so panga vele ne ti lai kal phei chu cheta ka tikhan a top tuan khanin akal chu azong khan ti hian lo om le ta chuan tan hian i close le to pang close tikhan ms word install zo der kan close nga kan lut chinang
Word ti type ila Word okay Microsoft Office Word telo ta tikhan Excel ka type let sinila Excel okay Excel polo vector ta ni haka MS Word install dan ani